pasal tha chuan vora ziak tu tc lal nun tluanga edipa tau chong chiar tu ange na khol hring an kalna tur ngai tu in buk lamom te chuan chuan vora te chuak ta chu ron let har an tiru hle a soi chuak chia lo ma se an ril ru ero anuam chia lo hle chuti lai tak chuan buk pi anga chunga chang chuan valupa chuam luai chu aron lang ta hlol maya anunga chuan thanzon ole thian dang te pon ron zui chuak nga lin chuan vora chuan nung aron dol bok himdam taka an hmel an han hule ta chu buk lama om te po chu an tho huai mai ani an thian te bul an ron thlen chuan valupa then khat chuan lo dong song thuain buk chung lama chuan an lut lang ta thu tha dam pa chuan engemo an lo zot thuaya chuta valupa chuam loi chuan aip te pui chu zen ngarin engemo hi a han phor suak ta hlol maya chuat lai the thlak thap pa chuan he thil hian min han ti khamuang de lekalo mole a han ti zui nanga chu thil chu enge ni ti chu an sha chiang khop mai le chu tiang em a savom lian chu aom thaya po an lo ngai lo hial ani savom kut bor lian le tin sei tak siam tak mai le rap thak zet mai chuan engkim mai chu tak nge ani zia ati chiang viau loi si pon lama chuan savom an beidan le chuan vora che dan ro pui tak chuan lo sep ra tuina samai bok heti lai hian an mi man pa tak ngial po chuan mitang ani thai ngil thak khopin chuan vora hoi sen zia che ran zia le chak ati zia chungchang chu a mu velo te bula chuan ha hi pin lo soi ve mol boka buang chang thei an ni lo wangin tuk chuan an nei chuan bom zo kholom pan chuan an chuak zui le ta nga la ni kong zon sa ani boka an kal chak par hle bok reife an kal nu chuan tlang zol safom an tha na hun chu an thleng ta savom ruang an han mu chia chu alen zia le a hlo om tham zia chu an chiang tlang ngei mai buk lama an sei khan an sei lianin oyom lo hial khop thaw thang ni ma se ataka an han mu ve meu chuan an lo la sei nep ma zok hial ni nan sa thar le nu no ni an han en chianga silai lu nu ma tang ringot po chuan sa sang sati amai ani lo zia alang chiang hle abek ding lama chuan vor ka na wanga silai mulu na kodu kringot po chu thi pui tham ani to te lul nen khati khop khana ma danglam na lang lo khopin alaron beilet le thayania pasal tha tam tak nun na alola to nia an soi po kha thil makvak ani talove moi bungdon khopa avunin alola o der an han mu chia chuan an ril ruwa chuan asa tu chuan vor chu aron lang ngal de thupa asa na dana tang chuan akut thak na tur zia po an chiang thokhat le bok valupa pakhat chuan hetiang reng akut thak na hi ka voi khat mu na ni ati top mai chutiang bokin midang te po chuan ngai sang le mak titaka chuan vor chu en chungin an che zia in zana an lan tir na sa hle bok ani savom sa chu chanin kong laka ei tu thanem tok tak an lak nuwa kalzai an rel ta nga la tlo polo ngo pui ti taka kong mu mal om talo chu kala so du lo hle maya ma se pasal tha ram wachal rual tan thil thar ani lem lo thung tlang le mual tam an pal tlang ta tuna chuan bom zo khuwa po an hlat lutuk talo amai ro chuti maya ban thai chi zia ro alani mai lo thung chuti angani awang chuan zan khat ria le a atuka no sarum lo che lak man anin bei se wangin ria buk rem changa chuan anin beng bel le tange nge ni tlangwal mong zang rual te chu che chuak nga sangin tu thing le tui ilo fashion po an langa nga thuaya kar lawa zan ria te pein
an sapai chu siam hlu maya an tlai hle bok ama lo ka thil thleng tu chuan an ril ru akap tlang deuh nge ni engtik lai po mel ma ta nen in tong thut thein ni to wangin ral veng tu ra ruat ta ti lo chu mudzai relin karlawa thom po are zui ta thapa ma se an hel hol awange ni muthil mai aro ahar sa deuh po ni ma na ma ni mutmun thewa an mumengkar hlom thung khowar nei lama chuan an han sing ve sek ti lo chu tu man mutmu an tu meu lo war triana thawin hun an nga lutuk lo ti sareng chungin ti tur chulang ang ta chu tu ma in thlada lovin an ti ngal sanga hun pa nga ya tu thron ai hun vela chuan an run tum khuwa bom zo kholam kong za in an chuak ta wang mai ni chol khomuang lo kalin chama zen zon an kal nu chuan bom zo kholal sai khom ram chung chu an dai lu tange nge ya tuna chuan film khur atul tatak zet to ti tu ma sil non ngai anom lo chuan vorale valupa te thu ngai chang chung zelin tu ma ta sang om lovin film khur takin khuwa chu an pan ta zela an mi man pa hne na chang chuan khu an hnai le to thu an seta boka ram chuak le wak ilo fashion te po ton fu ala om mel talove film khur thu la mun rem chang bi rum na tu rem chang an mel chanta a tlang chip lama khu chuan na rem chang zon pa in an pan chhauta ni an bei seilo ka nge in chu tlang chip chu alo theng thon wam nge mai la taka chuta chuan engema chen tang khang ria lo sul ho re mom vela thim chiat ma a dai nai thlen man chu tha an titlang ta ni tin hetian chol chung hian en thatu in tirin chung ho chuan kho chung an lo va thli thlai lok bok don ani ruam han na angin chuan vora than zona le valupa thuam loi te chu kho chung om dan thli thlai turin an chuak ve ngal boka suat pui kho changa khwal pang zin satianga in chalin an khopal tlang tum mai ang chawin an in soi don ani khuapo tlai chho zelin film khur takin kholom pan chuan an kal ta nga la ngo chunga zel kalin nunglam malam an thli thlai uluk le bok engemaw chen an kal nu chuan fe kong trum an po ta hlol maya chu khuwa bom zo kho fe kong lun le zongun berani ti hriat takin abel thatler tlor hle bok chu mi kong zo chuan kho chung panin an kalta a fe hong nu nung pol ni om tak mai ta chuan an chak loka chuan thom an nei deuh bala chung ho chu kar lawa chuan an han pak ta thuaya chung mi ta chu mai che pathum le mi pa pakhat ni in chol mun ni om taka chuan an phur te ngatin an lo ha chol me khi alo ni a chuti pa chuan mi pathu sai chu an lo ngai thlau luk le bok chutia mersiat lo pathum ngot mai an lampan ron kal an han mu thut ta ka chuan rang taka ding chuak ngal tho in an thabar mel hlom le bok ral khel tak maya an han tal bui lai an han mu chuan valupa thuam luai chu ban phar chunga ron tong chuak ngalin e khai thian teu ti lo thon tum chewa ron kal kan ni lo melma kan ni lo ve thian kan ni e suat pui kholal lal chon ki ma khuwa le tuite kan ni ya lal sadawla khuwa kan chung te dam lo kan tuma ron chuak kan ni e he kong kan zo lo na arei deuh ta niang e kong kan bo hlo maya kong te min ko mu thei hlo chuan kan lom ngotang a han ti thuaya chutia valupa thuam loi tongkam an han hriat ta ka chuan an thla po amuan hmel deuh huai bok chuan vora chuan atui thol phor pa in e kha in chol te po hal to nge indang char non tur khop chu kala pai ve tak khamo ti pa in atui thol chu a han pe zui ngal zat boka tuite an han in zo chuan an kal tum na ni an soi lal zadola khopan na kong an sil nuwa an du zong engemaw tal hriat thei bei sein engemaw an han soi khomuang le ria
ส่วน vor จวนหันขมวงมันนี่ละเฮเตียอินคัวกันรอนปัลตลังตากะจวนกันมีหวยเซนไงสานไม่ปัสลชาทั้งลอรเลเอานาวป้าปัสลชาลายเสียมาเตหันหูปออาจากอมเลไม่มาเซเฮกันใส่ตองอินดำเหล่ากันตูรกันนี่บอกเสียฟางอินตูนจุมจูกันหูไทยดอนตะละวันนี้กันหอละมาเอรอจวนหมู่สามดานกันไงตัวไทยตองจุโมกันมีหวยเซนูนาวจูอันนมลายเตอันยังจุโมตีอินอาหันเวทเทมจันตาจูทูชวนวอรันอาหันใส่ริกตากะจวนจูมีตะเมลจูหมู่ไทยนอรอนดังลำงาละจูทิลจูอันหมู่ไม่เหล่าเจียงเขรไม่จุตาชวนวอรจวนมักติเมลตะกินเฮวอินปอยกันใส่ตาจูนี่ระวังจุโมเงี้ยนี่ทิลชะเลาตักอินทุปอมเมมนิซอกเองติกจังคันเงกันละกะทุรุกอินเลาในตากไม่เลคงอินมินหันสิลเตอูนังนี้คัวเลไกนี้คัวอินการาซงเองมาเจ็บทั่วเสียงเลาอินเลยเดาตะจูกันเลยเดาตูรเวทเอาอันนี้ยะกันเมลมาโปอินเมลมาเท่าอันนี้ทีเลรวมขตาดำเล็ดล้างขตากันตีอันนี้ล้อมนี่ค่ะอาหันติตากะจวนไม่เชี่ยวจวนอันมีปอมสุนจูอันเอ็นชับลมาจุดเดียชวนวอรันอาหันติจุยตากะจวนบอมโซคัวเลสวดปุยอินเชียนชัดเซียอันเชียดเวกบกเสียฟางินเจ็บจีเจ็ดงาอินอันเชตลาวะปัสลชาลายเสียมหาวะรัมมูเตอันละหอนเหล่าทูเลอูนาวป้าปัสลชาทั้งลระจินหองอินจูทูอาหันเชียดจวนอาทินริมินอมเลเล่ไทยตอเหล่าทูเตเนนลำจวนอันสิลไฟตะเวกไม่นี่จูไงจูชวนวอร์ตเชียดดูเบอร์จูอลาวนิเวบอกวาลุป้าชวมลวยจวนทินริมเมลตักินจุดเตียงเจนเทงตัวอินไกนี้คัวจูเชียดตีร์กันละนี่เหล่าเจ้าอันนี้โมกันลลชอนกิมันเฮถุยเสียเซเอ็งตินตักงายังโมภาษาลุชาทั้งลรจวนเอ็งเตียงเจ็ดลากใจเงอาหันเรียซุยตากังเลโอตียอาหันจ่อจวนจูป้าจวนอันสวยดานจวนจันินฮีหันไงจานเลอะจันจินเชียตูเร่งมาอารมณ์เหล่าจวนอตูกะไงเว้นตูรัชวซุยงาลตูอันเตียล้อมมันนิคเลอาหันติตากะจวนอันดูตอกงาตอกตายงาอินวาลุป้าชวมลอยจวนโอเลจุดเตียงเตนิจวนลุงอดำเดวตะหัวเยอติเวตาวาลุป้าชวมลอยเวกจวนทันโซนจวนไปอินโซนาเฮตียงฮีกันดินมุนเหล่านี้ตักเสียจวนนังเหล่าวักีเลตะไม่ละกันลลเมน่าจวนอัตุพุงตะละอีเหล่าวัเสียตีรังไงนี่จุดที่เหล่าซงกันตั้งวาลเตอติถินช่องลุตุปลังเอไกนี่อรอละตะกันนี่ต่อเหล่าบกะไรทั้งเหล่าอินรอนกีเลงาลกันตุมดอนเนียตินนังนี่พออินไฟนากันอินหูฮีเจบริตะไม่อุละจุดที่เหล่าซงอุนาวการะอินหูโมนะอัดเชงปลเหล่าดางเออาหันติจวนเสียเทียมเมลตะกินอันลูบุตเลียระจูเวเลมานี่จวนนตูร์ละมาเช่าจวนมันโมตะกินอันอินเชนดักตะลมาทันโซนปอมันโมเมลตะกะกีเลอินบอมโซคอมีเตอันเลียมนูจวนชวนวอร์เลวาลุปาชวมลอยจูอันเชียนเติมนลำปันจวนอันเล็ดจุยเวงาลบกันนีขัวปออธิมดอนรวยตัวกงละกะทันโซนันเหล่ามากินอันเชียนเตปอตูรินอันเล็ดเล็ดตะฟังวังะบอมโซกายลุยะจวนอันเชียนเตจูอันเหล่างากตานีเรย์มอยตอกเวลอันฉุดนูจวนอันเปียละมาจวนอันเชียนเตทอมปอจูอันเชจุยต่างหาลนีการละว่าอันเชียนเตปนรอนปออินจันจินอันในอังเตจูอันหันเสียตีรงาละจุดเดียทั้งลรเจ็ดลากตุมดานอันหันเสลเซลจูวานในทากอันอินติเลบอกทิมจวลมาขดายบุลนายอินกุลมันตุมจวนขดายลำปันจวนอันสวกต่างหาลนีบอมเจ้าขลัลปาลลสายคอมังไงจูอัจฉริเมวต่อเราจันเรียคำจวนอคอนบอลเตอุปาเตเก่าคอมินอินซุงดุงจูอเวตอนเซกกริงดมายาอันลลทินริมต่อจวนเอ็งทิลเงติชินเตียนเสียเจียนมาฟังอิน
khon bol pa te dang po awk tlang hle lal sai khom hi nun rong tak chapona khat le pamham tak mai athil ti sual sadu ngai mi lawa midang te pu mo tur zong ruai thin mihring ni in doi zep tak mai ani thung loi si tun chuma po hian apasal tha lai siam le a hote ramua an chu chung changa po hian abul tum tu berni in a khon bol upaten pasal tha thanglora zin bo hlana ral rel thu hla lo nei san em chu in za lo na ngain an pasal thalung kan ti oi lo palange an ti lom po ti lui tlat tu kha ania ma se tu manga thil akal tak lo wangin tun hun hi an thleng ta kha ni a pasal tha thanglora zin hongin anaw te chanchin a han hriat chuan alung ni lo hle renga tuna chin hriat lovin an han om zui ta bok nen pasal tha thanglora thin rim chu lalina kalin a in so sana sakher mai pasal tha thanglora thin rim hi lal sai khom hian a hlau hle maya chu wangin tuna po hian ator ai do tamidang te tor ti tur amel le roi to bokani pasal tha thanglora la lallaka alungoi lo wangin a in so sana sa to mai boxi chu hria in lal sai khom chuan a pasal tha laka himna kong adap na sa hle ni hetia an buai mup la hian an khodai shu la lal sai thanga kho pasal tha rual ten an khuwa nuai chimi tumin in ral ring takin an chang khar to ti serang se zong thlaphang takin sahimna an zong suau to ngei na rin om ma se chu tiang thil reng rin an ril ruwa mun achang phak ri lo lal in lambo ruwa ka changa thin rim ang thom po hriat tur om le that thin bok zan khua atlai chana tlangwal nula rim ho ma zual te pon zolbuk belin mutnan alama deu wangin zolbuk tual mai enga du thu an sam lai boka chuti lain lal in lam thu hla la to play thai bi khek lo le khodai kong lama chuan khotual mi an ni lo ti hria tak mu hlau taka athim chin zela zei tak meron put lut zal chu tu ma rengin an mulo chung mi te chu thim zinga chuan an tham ral zelang mai hian an bo zui mia zel thung leng hon ar khuang ta zan rei ngam deu tlangwal then khat pon an len na tanga trin zai relin zolbuk lam an pan ta hloma heti lai hian lal sai thanga khotlangwal te po in sem darin phim khul takin an kaldar sanga chutia an chanlam thewa an kaldar lai tak chuan thil poilu tuk mai a thleng tatat mai zana re to wangin amang em a phim khur to lovin chan hun an rem ta sanga chuti lai tak chuan tlangwal pakhat nularim hong tlai fal tak mai chuan alo mu fu ta hlau mai le ralin an khua an run ti sathiam ngalin rang takin abibo ta ngal thuaya pasal tha thanglor ta in lampan ngalin chutia chuan voraten che tan tho ma che chuan silai aron puak ta thuai maya lalin thlen ma dewa tlangwal pakhat phim khul taka kun den lai chu akat noka thole tur om talo chuti rual deuh tho chuan silai ron de sen ve ngal zokin natuar tre thot thom po aring hle in do na chu chan ani zui ta der mai le chutia silai pu atak chuaya chuan zalbuk riak tlangwal ho chu ron tlan chuakin bom zo khuwa chuan chengrang aw ta ruai mai le silai puak ri kara nu naw mangang chapri le patling na tua room ri nen mit khap tina thina a thleng ta rui mai ani tual chung tlangwal rual ta chuan an thei anga tran kho le tin atam zok zolbuk lama hual be an nia wange ro chuan chet la khar sa an ti hle thung zolbuk lama chuan khatia silai puak ri anon lon tak zota khan rang taka an mutna changa ron in per thawin bo bela chuan an ron in bin chuak chuai maya len thlen fel rual chuan an hlom zui nok mai ani
lalin lampo chutiang thau muntin mai changaron lu tum te chu lai fei mangin thei top tak mewin an lo ma chon sam sama ma se rei takero anin veng thei don lo ti anin sha chiang hle thung tlangwal pakhat chuan man mo takamei cherkeng chunga ron tlanin zolbuk di thlifar fem ro thalutuk mai chu amei cherken chuan a han dep kwal ta zot maya zolbuk chung leisua ro trail khen mai chu azit hian azit ngal par hian iringot mai chutia mai alle mai khu kar tang chuan thile thi ti ni om tak hian mongong takin zolbuk chunga tlangwal rual tom ho chu an ron tlan chuak ta ur maya chu vele pon lama lo chang tu te du thu sam chu thlengin silai rituar tur kara chuan an thal zui hol mai bok silai mu thun kha man ni bik to hek su le chempui phor chuakin anin pom chil tarap rap mai aron lang masa apiang chu an lo vai chil ta mi maya arita sok mai kar lawa an that mang ti ta der mai ani tam tak than ni ta ka wang chuan zolbuk lamin beina chu atriak thokat ta rang takatlan le tin an thian ta pui tur chuan silai puak dur kara chuan an lim phei le ta thiak mai le ko thler lam in beina pon avor to pathleng chho ve mek bok hun chen khata chuan silai aya feile chempui lek chuakin in pom chilna athleng der to a in sa risok sok le natua room ri anasa hle to ani rinai takin tran an kho rei le ta phian maya tual chung mi tam tak thi to ma se run tu lam chan po nidang ang chuan achung dung filor thei ta tak big lo heti lai hian an pasal tha chuan vor thanglor chuan a feile pho lek chuakin ne so takin a ma oma piang mai chu a thil tlang shroi maya a che dan a mu nomin in suala thiam zia a bei puiten an khan lo dan e matang chuan alang chiang kher mai ma se run tu lam chan chu zoin a tha chho ta shet zela thok le khata lalin le indang tam tak mai chang chuan kang mai aron chuak ta sup mai le chu thil zet chuan lo thei lovin in chunga tom te chu aron nor chuak ta aron chuak masa piang mai chu an hlom ngal top maya tu ma an ron chuak zui ngam talo ma se mai al chuan zual lam apan zel mai boxi mai al rap thak lutuk mai chuan aron not chuak ta loma lalin lama chuan rang lutuk mai in than zona chu atlan phei zok maya kongka lal sai kho maron tlan chuak chia chu ne so zet mai ku bet ngalin ashoka chuan a chempui hriam lutuk mai chu atin chil taran mai le chu vele lal sai kho ma chuan mangang takin zangai ti in aban aron pharta ruai mai ani chutia lal berin a mel ma te laka zangai na angin taka ashoka chempui chuk tu reng chungin anron in chom phei ta zela lal nu le afa te po an bang bik lo lal ber man ani taka chuan a ho te po chuan chet an la zui ngam talo nu naw tam tak te la chu thina kautlanga andak fur to boxi ti thei an nei talo she tak chungin an ral thuam te chu leya chuan an thlau ta phak hlomani valupa thum luai chuan ringleng long le vin check thok thupe o tak mai hian tarle no pangti lo mi pa ho kha ron su khom rau a han ti tuar maya Amazon pen som vela ding tlangwal pakhat chuan room set mai hian aron mel kho chu angai thailo hle maya chutia ngai thailo sa to na kalain midang te anron pen chu anu po chuan amit chu alala son du ta hau lo maya valupa thum loi do thainain atlin talo apan final nala eng khosoi set lovin akhaberua tak mai chuan a hnek tabur maya chupa chu atlu zoi nok mai ni chuta lulul chu dang kan lo mem a han ti zui laka mi puizi nga chang chuan thin rim a hriam hrai hian mi pa in amani ngai chuan
mi pa taka in ma chon ngom inom na nge che thei lawa kan tlang wal te in siam nuwa chau mo an chunga in chuan ve ngam tak ni mi padik tak in omani ngai chuan ka ma hian ron pen chuak ula kei thang khu ma fa pa thang lo ra hi pen khat po in laka hian ka hnung tol lawang ti le fei le pho keng chung chuan aron pen chuak ta chek mai le valupa chuam loi thin chu a khei ta zar mai chu tinana na chu kei chuam loi hi heta hi ka omalom ngam le ngam chu I hanin sa sokang miang ti le pen chuak arwal zui ta maya ma se atlai ta shet ani ama khal che chuan vora chu aron pen chuak ta chak maya chuan vora chuan valupa meu chu ni lave kaini tlangwal mong zang kan la omalom le a unau pa anga mei chawm nem te kutla ka atha ve ma tala kan ma chon lo zongin nakin loka chuan mi patan ma chon a za thlak to nge a han ti ri chuan pasal tha thanglora thin rimna a phok chuak chiang khel mai pasal tha thanglora chuan thamlo mel takian thian pa I hoi sen hle mai mo ma se tun chuma I ma ding hi tunge kani ila shelo ni mo chapau takhian aron ti khuma an sir lama tanga oron chuak chuan I ma ding kha tunge ani I se chiang lo zo kani in ka ria ti ria chuan thanglora chu a hoi phei zok maya chu pa mel awa mu chia mai chuan pasal tha thanglora mela thin rim na lang chuak chu ama ain aso sang hle ti hai rual lo hian phat san tu mo lo ngoi takro he tlangwal rual hian ka that ve ngal don cheni aron ti khur maya chu pa chu chuan vorate miman pa chu lo ni in chu pa chuan zam hau lo hian te reng mai I thei phot chuan I ti ngei don nia ma se I ma ding tlangwal I tham lo deuh laka khan phim khur hle phot mai ro kha pa khani kha pasal tha chuan vora chu alaka khan inaw lai siam a meu po kha dol zorina sina zorni pen khat po pen man main a tharau chuan a su asan fel der to ni ila shiat belzel du ani chuan salai nga poi huai meu po so akut long ngatina sin naron tu dai ni kei chuan a mel ma ni ka zuam ngang lawani atita mi maya chu thu a han soi rik ta ka chuan mi pui te chu an ri hluta chuan vora chevel mu lau chuan an ring an fan ta vak lamani thanglora chuan nang himo chuan vora chu ni a chuti lo ni chuan lo in ring ro le ti le ron zuan phei chu arwal ta thut maya chu vele a fei mor chu chuan vora chuan a chempui manga lo la tlewin chuti pa chuan a pho chuan aron hem ngeng maya akut thak ana thokhat boka chuan vora meu po apai ve nok thei hialani chuta aron tlan kual phei le in aron zuan le ta thut maya rang takalo person le in a pho bok chu aron vai chuak le a ma se tun chum chu alo kun man ta hlawa a chet phung dang dai tak mai chu alo thlir renga atumang chuan a cheto ho lawang tiril ran chungin anin vele ta hriawa thanglora chuan vi fu ngai tum chuan a ma aya rang fe mai chuan a fei chu aron lek chuak le ta a chuta chia chuan vora chuan rang lutuka a fei mora lo man sakin a han phi ta ngek maya chutia aron zuang phei lai tak chu a chempui chuan a han sat ve ta ngeng maya a pho a tak vasa sakin a phoken lai chu atla top boka a pai zui nok bokani thanglora chu rang takaron in siam rem le ngalin a fei chu aron kho phei ta zok maya mi puilam chu an tre dual nge ni ma se van ne siamin le ya chuan a bur ta chata thanglora chuan a chempui chu le in aron vai phei ta buan maya chuan vora dar phel phokaron sa tumin aron vai ngek maya rang takalo person vatin chuti rual vek chuan vora chempui po tle chuak ve ngal zokin thanglora ring ru chu arita chok mai le avaina thokhat bok aniange a ngonga chang chuan thisen tharlam lutuk mai hi aron chik chuak